David chu John detective lar takle Mary lawyer mingthang takfa pa ani a David anu le pa te chuan rampum huwa pa misual jargo chu an chui meka ama man theina tura in thup evidence tam tak an hai chuaka ma se FBI te ma a an pholan ma in zirtop ni som pathuma chuan tha ani le a David chu ti lai chuan kum som mi chau alania anu le pa te thatu chu a hnung lama tangin a mu nge a soidan chuan alu akola aban veilama luru lem tatu aneya jacket dum dragon chuang a habok ni in a soi chuta tang chuan chulu kol chu a zong tarenga tuna chuan David chu kum som pariat alo ni ve taboka tlangwal sangzai mel thatak le detective fing zet mai aron ni chawa engineer azir mek nge apa angchia fing ani awangin police ho chuan an mani puiturin an som fo thina inspector te ta chuan phone call adonga thilsiam chuak tu company lar tak nei tu Mr. Woods chu aruma thi in an char ti an ron soya a thi lai na room chu chung lama a in kal ni in report an dong boka David an u ta thi thu chu newspaper atang lo hria a u ta thi na hmuna chuan a kal ngala David chu a hmuna wa thlen chuan u ta chu chuata thisen bonua in alo oma inspector tet po chu angai na hrelo takin alo ding renga tet chuan David a hne na chuan tha nge ni anga ma ni in ti hlum ti in angai dana han zota David chuan kan la hriang chu nang engei ngai dan ti in a zot le ta tet chuan ama a in ti hlum ani arin thu chuan a changa a chan chu asum don na tla cheme ka wangten chu hmuna chuan a hun tam jok a hmang thina ruma chuan tu malu phal lawin englai point room kongkhar chu akal reng thin ani chabi po a ipteya a bak chu anupuin akol vek thin atia David a chuan inspector hne na chuan he thina hian engthil nge I hmu chuat to atia te chuan engma Mr. Uta ipteya chabi le akuta silai chau lo chu engma hmu anei lo thu in a changa David chuan Mr. Uta taksa chu a han en chianga inspector hne na chuan akut hi han ente nai taka in kap chu ni se akuta hian zen rim anamemo akai ngei turani chu wang chuan mani in ti hlum chu ani theilo atia inspector te chuan engtin nge ani theyang kongkhar po achung lama tanga kalvek ani si a atia David a chuan Mr. Utan van duaina ato lai hian khoya nge anupui chu a om ti te azota anupui chuan an thenom tenen party na an kal thu le a hole chuan anom puilinda in Mr. Uta kongkhar a hon theilo thu alo soya ti chuan kongkhar an wa hon chuan alo thi to ni in a soi David a chuan lindai chu engwanga Mr. Uta ruma kaltum nge ani azota lindai chuan Mr. Utan dariata coffee peturin ati thu asoya ma se kongkhara hankik po chuan Mr. Uta chuan chang lovin are tloka Mr. Uta fapa tom chu akawa chumi hnuwa anupuya ko le thu asoya David chuan tom chu apa boral hun lai vel chuan enge lo ti te chu azota tom chuan chuti hun lai chuan ka thian tenen kan in bia ti in a changa David chuan te ta hne na chuan anni pathum zinga tual that thei nioma arin ber chu a han zota an pathum chuan rin hlel kai om chhun anni ta a an then om te ina te kal kwalin pi hei deni chu David le tet chuan thu tlem an han zota pi hei deni chu Mr. Uta thi zana an party na anupui kalle kallo an zota pi hei deni chuan party na chuan alo kal thu le dar sari le chan vevela an ina a hole thu te minute som panga atanga minute som ni vela alo le thu chuan a changa a in soidan chuan a pars a thei ngilwanga ho ni in a hrila tet chuan David a hne na chuan minute som panga atanga minute som ni vel chu tual tha nan a tok viau ni in a soya David a chuan a ho santa a ho nu chuan toma email chu a hek saka toma chuan dar saria tanga dariat in karvel chuan a thian te ho chu alo bengei ti a hre thei ta a
David chu Lindai ina chuan Lindai omlo chung chuan akal le a thil eng emaw rin lo deuh ava chhar chuak ta a David le inspector te chuan an mirin hlel pathum te chu an ko khom le ta a David chuan tual that tu chu an hriat chhuah tawh thu le tual that tu chuan hmanraw pathum a hman thu an soya chung te chu silai chabi le ngakuai te ni in an soya Mr. Ru ta tha ani hnu chuan tual that tu chuan pon lama tangin kongkhar chu akal le a tual that tu chuan chabi pakhat zawk chu kongkhar hnuai a rolin ngakuai hmang chuan Mr. Ru ta ke korip te a chuan avarot luta chumi hnuwa tual that tu chuan a hman rua te chu ati chheveka an rin hlel tak te chu Lindai le Mr. Ru ta nupui chu an ni ti David a chuan a han soya David a bok chuan Lindai hnena chuan tual that tu chu nangmah hi ini tual tha na thlen hun zandar sari vel khan toma chu a thian te nen an in bia a piu chi chu a thian te nen an party a ti chuan nangmah chi i chuang ta pilinda finfi ana i phutani chuan inin bulvela hian sanghaman na ngakuai le kutkor i tual tha laya i bun kha ka hmua i fingerprint po forensic department lamin an hu chuak watang ati a tet chuan engwangin nge a thang ti in alo zota David chuan Lindai chu Mr. Ru ta fanu ani thu a soya chu tiang ani ta ka chuan Lindai chu ti hian a in puang ta a ni e ka tha ani a chan chu kanu kha arai ani ti a hriat ve le a kalsan hala ama wang khan kanu hring nun kha hrem hun ang maina siam ani mi te chuan nomna tak takin an ko thina ti chuan ama chu ka tha pha ta ani ka thil tia hian in chhirna pakhat ma ka nei lo ti in a soibok David a chuan chu tual tha na chu ti chuan a ching fela ma se anu le pa that tu Zargo ero chu a chui mabak alani ta zelani